Zanina chuan Marcel Universe kanen sungsom lenga episode masa khan lindongan luachia ne thule da huang khopui lama pan lengal ti kan thlir ho towa zana chon lindonga cholo thu chola luachia bekalak sakha lo dap kwal velin thilhu then khat ba ka thinghong niom tak khia mu chuaka diwa chuan chu thil chu luachia demon ei pa ain ti channa man ro kha ni thu sein lindonga na por mangan doi chuan demon ei pa in transform dan technical lo in zia kani Marcelin donga chuan enga tan fakalo ti lowa luachia po kha na chak pha vakin a khelawani diwa chuan chu transformation chu thil tangkai tak alani thei thua sei thunga luachia kha chu demon ei satlia mai maya an transform thu sein lindonga chuan demon chak tak blood essence nei thei chuan a chak pha hle tur thua sei ani lindonga chuan demon mel chele sual taka in transform chu alo chak vak lowa Marcel diwa chuan technique thale thalo te po hi amang to zirvekani thua lo sei ve thung atuk zinga chuan lindonga te chuan anjin kongchon zo chunzom leya anu dewa tlang lian tak panin kara kong pakhat om hi va muin chu kongchon zowa nim dam doi vaw tak hi lindonga chuan va muin man mo takina lo ngal bok mi pani hi tlang atang chuan an ran zuang thazui ngala ancient sword sekte ani thu ran soin chulai vel chuan ramani thuan soya pon lammi ran lu an phal lo thuan soi bok lindonga chuan boina cho chu adu lo wangin chu mun ron paltlang chau chu athil tu mani thua soya ma se chung mi ta chuan kaltang adu chuan pure spiritual pills singa talangai thuan lo soya ni lindonga chuan tamat hleya ma se an hnim dam do elo la ka wang chuan voin apek du lo chuan an boina sat hle tur thuan soya ma se chu ti lai chuan demon pakhathi ring takina ron khama chung mi ta chuan hlau thongin chu demon chu an lo khathin to tia khriat hleya man mo takin an tlan che ngalani diwa chu ran chuakin chu thil chu ancient dragon ei pani thua ran soya chu ei blood essence chu lak thei chuan lindonga tan chu na tangkai zia tur thule a demon ei transformation chu achak tur zia soya chu demon beast blood essence chu lak an tumta ni sin ron in thlakin dragon ape chu na puka leopard thi hi alo hnuk lut meka a beast spirit siam nan man tumin ramsa chi khang khang tam takala khom towa anti chakle na tur myrid beast spirit anti chu a pe fel trap to ni lindong ate chu pu kotloka chuan an lowom towa dio chu na thei ram chuan demon chu be lo an tumangai thua soyani lindong a chu film khurle thom dim takina valuta ancient dragon ape chu tui taka muthil lai lo ni hlawani lindongan vapan zela tum lai chuan diwa chuan le mai alo rotmana achan chu demon chu arinai da ya lo chak to wang le manifestation phase 7 stage lai lo kai to wangani engen ti zelang an ngai tu lai chuan ancient dragon ape chu ran hardewa rim danglam taka khret wang lo ni diwa chuan man mo takin a magic mangin lindonga rim chu lo thup wata dragon ape po chu mu thavele mai bok lindonga chuan thom dim takin avapan chunsom leya diwa chuan athi senala khera ngai lo thule aki mor hantan point atok em thu soya lindonga chuan a fei mangin aki mor chu hantan thu ta tumani mase hanzuan chaw tum chi atia dragon ape chuan hera lindonga chu ran hnung chonin aron voi khum zui ngala chu chuan diwan lindonga rim thupna na amachik man chu ti rein dragon ape chuan lindonga rim chu ron khaleya lindonga chu man mo takina lo bi ruvat bo chu ti lai chuan diwa chuan an pia dewa chuan thoma lo siama demon chuan man mo takin thomom na lam chu pan tangalani lindonga chuan chu puk chuan cho san vata ngai thua soya mase dewa chuan rim dang dai tak khalein spiritual power chak tak rimani thua soya an vatlen chuan dragon ape in beast sang chuang chakna hmanga lo siam to myrid beast spirit khan va mutani chutiang thil siam na chang lo hria chu diwa chuan makati hleya dragon ape apo an thla tu ten thiamna le finna dangdai tak an hlan chhon te chawin chutiang siam na chang chuan hret thu diwa chuan a soyani chu thil siam chu thil nun ron thlak le hau tak tak ania beast sang chuang ti hlumangai ba ka kumtam tak chung nga ngai ani ma se apo arpek turpo chu achak hle thunga chu thil manga dragon ape chu ain cultivate ani chuan
Nirvana face kai ngei to tur thu diwa chuan a soya Lindong apo chuan chu thil chakna chu hip thei chuan a chak pha hle tur thu a soi buk Lindong an phur takala ka tum lai chuan diwa chuan a lo dang fata Dragon Ape te chu Demon Beast ping takan nia wangin alar roll chuan a ron khret ngal tur thu a soya mun hetak po thlen pui to ma se a ron zon mule zel tur thu a soi buk ma se lungai na tur rom lo thu sein apo war chu chak to lo hle ma se Dragon Ape nu chui na tur chu a thup thei thu a soya Myrit Beast Fruit chu a magic mangin a han lata ni Chumin nu chuan man mo takin Lindong a chu tlan chenga la Dragon Ape Blood Essence chu la thei lo ma se hlot lingai ti hle thowa ma se kalkonga chuan Ancient Sword Sector nen khan an vain tong le hlola tuntuma chuan an elder pakhat guyen a lo tel ve to in diwa chuan Lindong a chu film khur hle turin a cha nga la a chan chu elder chuan energy creation face a kai to wangani a hote panhi chuan a ma pon Lindong a chuan an hnim dam doi alak to thuan lo soya Lindong a chuan an hnim dam doi chu peletin le le vata tuma ma se guyen a chuan chu ti maya kal tir chu lo tum hau lowa an ram chunga ron wa kwal vela wangin pure spiritual pills tam takalo phut ve ya Lindong a chuan a nei lo thu lo sein be mai atuma ma seng ti kong mai na ne don lo te hriat chuan spiritual pills tam takaya beast fruit kha pek mai atuma diwa ve na te lo chuan Dragon Ape khan a beast fruit chu a ron song chok le wat don te hriat wangani guyen an beast fruit a mu chuan a hlim hle ya chu thil hut zia chu kha chiangin Lindong an a pek nu chuan lom takin a let le ngal bok Ancient Sword Sector in corner mun churan langin an chak dewa tangin Lindong ate chuan an lo en thave renga Dragon Ape churan kaltira Ancient Sword Sector nen chuan in beitiran tuma atu zok zok po chakse an tan chuan hlok na vek ani tur thu soin Dragon Ape chu chak lo ani chuan an plan masa ang khan a Blood Essence chu olsam takin an lak thei pha dona zana chuan guyen a chuan an sek leader chu va muwa a mela hlim mele ma wang chuan an leader chuan a chan lo zotin guyen a chuan a beast fruit chu ron la chuaka chu thil chakna a hip nuwa chuan an leader ang che chak chu ani ve thei to dona an leader po chu a lo hlimin guyen a chu tianga chak ve huna chuan Ancient Dragon Ape po chu an he thei tur thu sein an ram chevela spirit treasure tam tak chu an la khom thei to dona ni ma se chu ti lai chuan Dragon Ape in a beast fruit omna khre theina tur magica da kha a ron nung ve chia a omna huna tang chuan lo khre thein man mo takin a ron pan ve ngalani anu gai lo te ya Lindong ate omna mun chu a ron hing trana so chu an tran don thu Lindong a chuan a lo soi buk Ancient Sword Sector Dragon Ape an lo mu chuan an lau thong hlom hle ya an clan leader po chuan Dragon Ape in a ron be thut chu makate hle ni an gal veng tu te chu olsam takin a ron hne phei mi mi theya than tur dang an nei to lo wangin an leader chuan tang hoa atop thlenga an be tur thu a soya Ancient Sword Formation mang turin a ho te chu ko khom ngal buk Ancient Dragon Ape chu aron lu thuk zela abul tlanga chuan han lon chhoin an Sword Formation chu ti chen veka tumani ma se Ancient Sector chu an chak ve hle maya chu ti maya ngai nep thei an ni big lo ani Dragon Ape chuan lunglian takin a zuk boma ma se an Sword Formation siam mang chuan olsam takalo dangin Sword Sector chuan Golden Sword lian takan siam chuk ve ngala an beina chu chak hle ma se Dragon Ape chuan a lo dang let ve zel theya Sector chu an chau tran der bro
mà se an leader chuan an changna zong zong som khom tur le sword formation chu vai khat siam le tur na tia Dragon Age po chuan kan zuan le ngalin thilpuk chuan na takin na paile ta Dragon Age po chu chau ve to in sword sekte po chuan an chakna tamzo kan mang towa ma se Dragon Age chau lai chu ram changa la in an be zui le ngalani an be na chuan Dragon Age ki pakha chu tibunga ron thin rim thale in sword sekte chu ron be phele ngala sword sekte po chuan defense formation an lo mang ve ngal buk lelam chu in bezel thei an ni to lowa an chau to hle ni sword sek leader chuan chuti khopa an hliam na to chung powa Dragon Age pin ala ron be chunzom zel chung makati hleya guyen a beast fruit la kha chuak thutin a beast fruit chu ron la chuak vat turin na tia chu fruita Dragon Age chin chiana lo om chu amu chuak ta ni Dragon Age thil du chu beast fruit chu ni tia hriat chuan an leader chuan hlataka voma Dragon Age po chuan a zui ve ngal buk an buina zo nu chuan sek leader chuan guyen a chuna takina benga a thil tia wangin an sek pumin an thi pha vek trep wangani lindongan alo buma wangin guyen a po chu lungoi lo hleya phuba lak le nge ya tumbuk lindong ata chu Dragon Age puka khan an lo kal leya a blood essence chu vala kan tumani in beina khan an hliam nat ema wangin Dragon Age chu lo chol hadam meka diwa chuan chu hun chu a blood essence la khun takani thulo sein a magic mangin Dragon Age chu nge taka va mutti ka tuma chuti chung chuan lindongan a blood essence lo la ve mek buk anzo fel chetia ancient Dragon Age chu kan har thuta lindonga te chu man mo taka lo tlan che in Dragon Age po khan thinrim takin lo la zoya an tlan bo san thei don lo tian hriata wangin lindonga chuan an hnuai ko te takte a chuan linia chu thlok lu turin atia Dragon Age chu kan lu thlak ve theilo wangin an him tareni an chol hadam hnu chuan lindonga chuan a blood essence lak chu aron la chuaka diwa chuan in cultivate a blood essence chu thlet phim tum ngal turin lindonga chu atia an lot lin thei chuan lindonga chuan a chakbel pha hle don ani mase diwa chuan phim khur hle turin a chaboka chu demon thisen chu a chak ema wangin lindonga chuan a thunun theilo ani chuan a chiale thakret na chu a hlo don ba ka bisla taka a chan ve tur thua soya mase an lot ling the ni chuan a transformation chu a chak zia tur thu le duogia ape transformation ang mai kha ani don lo thua seibuk risk chu sang hle ma se lindonga chuan cultivate tran ngala diwa soyang chein chu demon thisen chu lo chak hleya lindonga chuan thunun mai theilowin demon thisen chuan a hnele joka a hret na chu kan hlowin a trend chu be tum zui ngal buk linia na chuan lo zuan tluin diwa chuan a magic mangin beng dai atum ve ngala anua lindonga chu kan har deuh thein a destiny seal chuan naron thoka zoimuangin Dragon Age blood essence chu athunun thei tran buk zana lo thlen chuan lindonga chuan in cultivate na chu a zo fel thei ta demon ape transformation chu manghalin alanda na danglam ngal hleya ki pakhat aron nei bel buk man mota ka thlok chuak ngalin a chakna chu en sin vela episode 12 chu atop ta ni